Simple living, Mawlmang taka nun hi hlim taka awm nan chuan a pawimawh ang riau a ni. Khawvelah hian mihring an hlim loh chhan ber chu hlimna zawnga an phili vang a ni. Simple taka nun hman dan point pariat kan sawi dawn a, hengte hianin hring nun hlimna rahbi zawh tura min puih ngei ka beisei a ni. Pakhatna min chim buaitu paih bo. Kan nun tibuaia min ti down thin mihring an awm thin a ni. Kan hlimna siam tur hianin mi tam tak kan mamawh lem lo a, kan tana mi dik kan mamawh zawk a ni. An bula kan awm a te ngawih ngawih leh fel lo tha lo, tling lo nia kan inhriatna leh kan nun hlui tha lo te kan hriat chhuahna heng ang mi ho hi kan dah bo a kan kalsan an tul a ni. Hun kal tawh pawh kan nun atangin thai bo tur a ni. Hun tha kan bawh pel emaw, kan hmangaih kan chan tawh emaw, kan ko kirin kan chelh thei lo a ni tih hria ila, kan tih theih awm chhun chu hmalam pana ke pen a ni. Hetianga kan tih ngat chuanin hmalam pan thei lo a, min thlung bet tlattu chain kan ti chat tihna a ni dawn a ni. Pahnihna, mi min beiseina ang ni lovin keimahni tehkhawng standard-in kan nung tur a ni. Midang min beiseina leh mi in i ti thei ang, i mamawh alawm an tih avangin min kawhhmuhna kawng chu zawh ruak ruak tur a ni lo. Sum kan nei avang ngawtin mi in nei tura min duh kan mamawh si loh thil lei tumin phe phe ringawt lo ila. Keimahni in tu leh tha mamawh nia kan inhriatna. Kan standard-in thil kan ti thin tur a ni. Miin i thei ang an tih vang ngawt a, tui lohna kawng zawh tum phet pawh hi hringnun kawng ti bum bohtu an ni ve thin a ni. Pathumna, midang nen in compare loh tur. Midangin car an nei avangin awt ve ngawt lo ila, midang an zin an zin avangin zin ve tum ngawt lo ila, Restaurant changkang an luh zin avangin luh ve ri ngawt tum lo ang. Midang nen kan in compare avang hian kan buai fo thin a, kan tuina zawng leh kan tumah chiang ila chu standard chu vawn nun tlat zawk tur a ni. Palina thil ho te ni a lang hlimpui ang. Thing kan en a, nisa tak hnuaia daihlim min siam sak chu hmuhin Kan hlimpui thin em? Ruah malin kan kut a rawn far a, a han dai seng seng te hi kan hlimpui thin em? A thlawna kan neih vek an ni. Thil ho te anga kan ngaih hlimpui hi hlimna hnar pawimawh tak an ni. Pangana internet leh social media a kan hun hman dan inthunun. Internet leh social media ah hian kan nuna kan hlawkpui tur tam tak a awm laiin a chhe zawnga min hruai thei pawh a kuh ṭun a nia. Tin, rual awhna min hnuk lut thei material pawh tam bawk a ni. A chhe lama kan nun hruai lut thei thil te hawisanin beiseina eng min pe thei thil te thlir tam hi a pawimawh em em a kan tih tur a ni. Parukna tul lovah sum khawh ral lovang. Shopping mall emaw online shopping kan han lut a, kan mamawh ni chiah si lo kan thil it leh duhzawng an lo kuh tun mai. Mamawh ni loa sum khawh ral hianin hlimna min chhawp chhuah sak miah lo a ni. Kan hlut zawng leh kan mamawh zawng tih nana kan sum kan hman hianin hlimna kan invest zawk a lo ni. Pasarihna. Chawlh chang kan nei thin tur a ni. Hun hman dan tha chu hnathawh a ni. Mahse chawlh hun awm lova rim taka thawh ri ngawt mai chuanin kan nun a ti nguaiin min ti chau thei a ni. Kan hrisel nen a tuar thei a. Chawlh chang neia kan chak zawng leh hlimpui zawng tih nana hun insiam thin te hi thil pawimawh tak an ni. Thian tha nena hun hman. Tunlai khawvelah chuan hlimna hi hmun dangah awm hian kan hri em ni aw tih turin intihlim tur hian in kan chhuahsan kher zel a, picnic spot te, reiek tlang, hmuifang tlangah te hlimna kan zawng tlat thin. Thian tha neia kan tuina zawng leh Chak zawng tak, duh zawng tak han ti ti te hianin hringnun chawhna leh hlimna thuk tak min pe ve tho a ni tih hi theihnghilh tur a ni lo.